Awle, video hi rawn siam ve hrim hrim ka duh a, kan restaurant chungchang bikah. So, tam tak phei chuan in hre tawng a, Zemabawk Kia showroom bulah sawnin restaurant kan rawn hawng thar ve rup mai a. Ngaihtuahna tam tak sengin Mizo chawm an tlawm tiin menu pawh mi tam tak ban phak theih turin kan han ti ve a ni a. Ah, nei thinglung khawng tak meuhin ka rawn siam thar ve a ni e. Chu chu ka rawn siam duh chhan chu hei Isu chhete. Ah thu lawm awm loh deuh mai tukin zingah message kan han dawng a, vawiin hi ni 11 August ni 11 inrin ni eh Sunday a ni a, nizan thil thleng ni ngei tur a ni a, kan message dawn hi a lawm awm lo a ni. Zemabawk ah bar a awm thar a ni ringawt alawm, Zemabawk ka motor zawrhna kia showroom chhakah khianin dawr thar a awm a, chu chu tunlai rawl thar zai thei miang fela an tih hian a rawn hawng thar a ni awm a. Chhungkaw inkawm pahin zan ri ei han kil ve ang u hmiang tia sawmna mawi tak kan dawn chu aw le tiin Ti a chhangin zanin ni sawm ah thlariat sang ni 24 inrin ni zan hianin min sawmtute chhungkua nen chuan kan han kil ve a, nula tlangval an tam ngei mai chhungkaw chaw ei nan naupang hruaina chi zing zang a ni lo tlat. Chaw eina room chhunga parda zar hliah room atang chuan zu an rawn lam hmiah hmiah mai a rawn ti tlat mai a, nia parda te kha i rawn kal chuanin chutianga zu an lamna chi pawh a ni lova ualau takin. Customer te rawn try chhin ah hei kan hawn atang rawn try chhin chak rawn kar hi an tam ve a an lun tih ila a sual lo ang kan indaih lo lek lek zawk a staff te ah pawh tiang khawp chuanin min duhsak tu te an tam ve a ni chutiang karah chuan khalai room kha parda zar hleh lamah khanin ualau taka zu han lam a han in theihna chi pawh a ni lo a ni na takah chuan waiting nan a ni ah dawhkan chang lo te an awm a ih. Chung mi ho nuamsa taka pawn a in nghah ai chuan tiin chhungah khan kan dah ve a ni. Thutthleng keimahni inchhunga mi thutthleng te kan dah ve a, tikhawp chuanin kan tang ve a ni. Sumdawng te kan ni nih chu sum hei thil ti thar te kan ni ve a. Ih nia ka hming ber hian a rawn tia chhan chu dawr la ran chauh tur te kan ni a hetianga han in chhuah sak hi leh group a han in post darh sak te hi ah dawngsawngtu tan chuanin a lawmawm lo duh khawp mai ih. Hei hi rawn kal tam tak an awm tawh a, ah feedback tha tak tak te kan nei a, chhungkua chawlh rawn eina chi a ni lo tia chhungkua rawn ei an tam tawh a, tuman hetiang hian an la ti ngai lo a ni. Eh kar khat chauh rani a ti lo chuan a chhan chu ni e Ruisa rawn kal te pawh an awm ang, chung ho zawng zawng chu. A ruisa te chuan hriat lutuk, mahse buaina an siam lem chuang lo a, tikhan tha deuhin pawlai deuhin keimahni ni vangin min rawn duhsak ve a, kan lawm khawp a, mahse khang zawng zawng kha customer zawng zawng kha keimahni tan tih chhiat vek thei a ni lo a, eng ang mi pawh ni se rawn kal te pawh an awm ve ang. Chuan hei tah hian a dawr nuitute hian an kawl nge pawn lam atangin midangin a rawn zuar tih chu ka hre hauh lo. Mahse zu a zalenin a ual au hle a ni tih hi kan kawl lo viau a, kan kawl lo tak tak bawk a, a zalen lo bawk a ni dik taka sawi chuan. Ahh pawn lamah an inpe ang zawng te a rawn sawi a, hei khang zawng zawng kan va hmuhpui tawh lo va, kan thu pawh a ni lo va. Tin hei a lehlam pang kha a ni e, kan dawr rawn kal kha chuanin umm a lehlam pang kha room a ni a, kha kha keimahni chan ni lo a, room a ruak em tih te min rawn zawt leh khul khul zel a, keimahni chan ni lo a, khami a hma ration neitu sa te tho khan an la enkawl a, khami bik kha chu ah kan ta ni lo a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia, hemi video a kal tlang hian kha kha chu a neitu dang daih ration chin chauh kha keimahni ni tih kha. Min lo hriat sak dawn nia. Hei buaina a chhuak lo zalen taka Zema bawka a rawn awm thar hi a zia lo hle mai thunei te ten en fel vat chi niin ka hria a rawn ti a. Han rik buan buan lam aiin dawr neitu te hi ko a tha tha taka inkawm ho na neihpui a tha lo maw a rawn ti a. Hei dim deuh si hianin ngeiawm deuhin a rawn post a ni e. Kha ni min lam te pawn local council lam te pawn rawn kal a bawng ah bawlhhlawh peih chungchang velah min ti nuam hle mai a te an tia menu te an en a khi a tlawm ang reng sia a fuh dawn khawp mai te min ti a kan lo lawm ve em em a tia thuneitu te chuan in min rawn en pui se kan ti khawp mai keimahni pawh hetia rawn rik tak hluai ah chuan group hei post kan thian te min rawn forward a fimkhur a ngai dawn hle mai a rawn ti a tia group kan thian te ngei ngei pawn an rawn Neih tawh chuan he post hi a lo darh viau tawh dawn tihna a ni a, chuvang chuan video hi ka rawn siam ve hmak a ni a, chhan chu nih lohna anga inpuh ang a ni a hei thil hi chu chu ang maiin mi rawn chhuah a ni. Ahh lo rui tawk te an awm ang a, customer ah leh pawnah te an tei huai huai a, lo nghak te an awm a, zial va zu tawk te an awm a, khangah khan lo rui bual bual te pawh an awm ve ang. Khang zawng zawng kha kan khap vek thei lo a, kan thu pawh a ni lo a. Ah zu an lo in a, rui sain an lo kal a nih te chuanin khang zawng zawng kha inkhap thei a ni lo tih kha. A chhungah hianin zu in te chu sawi loh zial zuk pawh kan phal lo hrim hrim a, chhan chu customer hrang hrang nei thei kan ni a, zial ngei thei miah lo te pawh an lo ni thei a, naupang naute rawn hruai te pawh an awm a. Leh hei asthma te nei ten lo awm thei a, chuvang chuan zial zuk pawh kan phal lo a, pawnah chuan zial an zu a tikhan a ni mai ta a, tin zan hi kan hawng rei lo va, buaina han chhuak tur atan phei chuanin dar kua thleng bak order kan la lo va, tin kan menu hi Mizo chaw a ni a, chawhman tlawm mitin ban phak kan tih ang kha a ni a, chutiangin zan pawh kan hawng rei lo a, keimahni pawh haw har chi kan ni lo hrim hrim a, hetah tiang vel kha a ni. Buaina hetiang zawnga in post sak hi ruihhlo hi a za lian lo a keimahni ah hian a chhan chu ih a rawn kal tam tak te pawn an hre tho ang ah i rawn kal ul anga in hre ve mai ang chuanin hei tianga post ka rawn siam chhan chu khami kha a ni a chumi mai piah lamah hei. Helaiah hianin a rawn post tu hianin Zemabawm motor zawrhna Kia showroom chhak a rawn ti a ni e tah hian kan dawr chu a awm ngei a rawn try chhin miah lo in la awm chuan rawn try ula try chhin umm try chhin kha pawimawh rawn try duh tam tak in la awm anga i rawn try dawn nia a tui an ti ve khawp mai a Mizo chaw ah chuan a man hei. Engzah tur nge an tih hianin kan lo pe thin a, a van tlawm ve in hlawk lo anga te min tia kan kan ngaihtir tha lo rum rum a fiamthu thawh nan tak te kan hmang a, tiang khawp chuan a tlawm a ni. Tin a man hlan ti thei khawp mai a, i rawn ei ve theuh dawn nia. Tin hei ta post tu hi hriat a chak awm khawp mai a chan chu ka bulah rawn sawi mai tur nia tia midang bula inrel ang thin thang a han insawi ai chuan leh group vela han in post ai chuan Amah pawh hian hei a rawn sawi dan hian thuneituten en fel chi niin ka hria a, han rik buan buan lam aiin dawr neitute hi ko a tha taka inkawm hona neihpui a tha lo maw? A rawn ti ang hian amah zawk hian min rawn neihpui sel a, rawn thil hmuh thil inhmuh thiam loh inhmuh fuh loh palh te hi a awm ve thei a, ani pawh khan a lo en dan hi a dik lo deuh te pawh a ni thei a, a chhan chu khatiang kan menu tlawma mi hrang hrang mi tam tak ban phak kan tih kha. Mi tam, mi tin bang phak kan tih kha a ni a, chuvang chuanin mi tin, mi hrang hrang, rui te, rui lo te, felfai deuh te kan thian hei ti mai ila helaia Mizorama kan tih, Mizorama celeb kan tih mi lar tak tak te pawn mi rawn dawr ve a, tikhanin mi rawn pui lawp lawp a ni, kan thian ten mi rawn pui char char a tun tun kar chho phei chu min pui lawp lawp a, an fel hlawm khawp mai a, khatiang chi kha a ni lo hrim hrim a ni, anmahni pawn a va tha reuh ve te min tihsak zawk vek a ni. Tih kha ka rawn sawi duh a, amah zawk hian in ni e, hei a rawn post tu hian tia post ai chuan amah zawk hian min rawn sawipui se tha ngawt zawk lo maw le aw te ka lo ti hei tukin zingah a lawmawm lo ni zep lo chuan dawr hawng thar te kan ni ve a, ah bungrual in lei chawp tak meuh meuh te kan la ni a, chutia rilru hah nak lai a hetianga a chhe zawnga rawn in tih ringawt hi a lawm loh thlak a dawngsawngtu tan chuan. Marawh chu ni e, inhmuh fuh loh palh te pawh a lo awm thei lo, a lo en rem thiam lo pawh a ni mai thei a, kha chu hetiang dawra kan kal chuanin customer hrang hrang te an awm ve a, khang zawng zawng kha an en rem ve kha ngai a, an rawn dawr a nih pawn tin dawr neitute leh customer anga te pawh. In chhan fuh loh palh te pawh a awm thei a ni. Khang zawng zawng kha thlir chungin thil hi kan ti ve a ni. Ngaihtuahna tam tak sengin chuan kha helai parda phen a tih kha i rawn kal chuan waiting na a ni aw khalai kha zu chutiangin in in hnu nih pawn a in theih loh hrim hrim a chhan chu a bul lawkah chuan ei sup sup a khang laiin in rui sa viau a. In pawp te in ngam te ni lo chuan chutiangin tumah nen in ngam dawn lo hrim hrim tih kha ka rawn sawi duh a ni e.